Sawm cheu a ni. Mic hi kiu lek lek thin in ka hria. Kiu lo deuh che khan dah ta ila ngaihthlak an awm nge. Vawiinah hian ka inbuatsaih nasa ve khawp mai a. Pu Sema ai hian ka huphur ang emaw te ka inti a. Ka huphur khawp mai a tan hmasa khan Thlarau Thianghlim tanpuina nen ka rawn ding chhuak a ni an zingah. Ka chhungte hian i duham thei lutuk an tia ka rei lutuk loh nan time te kan set ange te te na. Chuan an rei lutuk chuan in lo phar mai dawn e tlai khat a, a tawk tawh e lo cheng maw ti khan. Chuan kar thum leh lei 35 ni rei lutuk lo turin beisei tai la. Pathian thu lo ngaithla ang u. Marka bung khat laklawh ang reng deuhin Marka bung khat chang li tanga chang 13 Pathian thu Marka bung khat chang li atanga chang 13 lo chhir ang u. Ngaithla ang. Johana Thlalera Baptist tu kha thil tihsual ngaihdam nan simna baptisma thu hrilhin a lo chhuak a. Tin, Judai rama mi zawng zawng leh Jerusalem khua mi zawng zawng te an chhuak a, a hnen lamah an kal a, an sualte thupha chawiin Jordan luiah chuan a hnenah baptisma an chang ta, an chang ta hlawm a. Tin, Johana chu sanghawng sei hmul puanin a inthuam a, a kawng chu savun kawng hrenin a hreng a, a chaw chu khau khuap leh ram khawi zu a ni. Tin, ka hnungah keimah aia ropui zawk a lo kal mek a ni, tuna a pheikhawk hrui fel tak pawh ka ni lo ve. Kei zawngin tuin ka baptis thin cheu a, a ni erawh chuan Thlarau Thianghlimin a baptis ang cheu tiin a hrilh a. Tin, chung ni-ah te chuan heti hi a lo ni a, Isua chu Galili rama Nazareth khua atangin a lo kal a, Jordan luiah chuan Johana hnenah baptisma a chang ta a. Chu vel leh tuia ta a chhuahin van inhawnga thlarau thu ro anga a chunga lo chu a hmu a, Tin, nang ka ka fapa duh tak i ni a, i chungah ka lawm em em a ni, tiin van atangin aw a lo chhuak a. Tin, thlarau chuan ani chu thlalerah a tir chhuak ta nghal a. Tichuan Setana thleng chungin thlalerah chuan ni 40 a awm a, ramsa zingah te a awm a. Vantirhkoh te chuan a rawn an bawl sak a. Min lo hrethiam lawk ula, Today I have been made aware that there's somebody amongst us who does not understand English, so the reading for this afternoon is taken from Mark, the Gospel of Mark chapter 1 from verse 4 to 13. Our theme is going to be the Holy Spirit and His empowerment. I hope that somebody sitting with you would be able to interpret for, for you, as I'm not going to be able to give even a gist of this in English and I have not prepared myself for this. Pathian hmaah tawngtai i kum u. Ka thinlunga ka ngaihtuahna leh ka rilrua ngaihtuahna te hi Aw Lalpa i hmaah lawmtlakin lo chhuh se. Vawiinah hian nangmah chauh lo ropui ber la kan hnenah nungin i thlarauin in pawng chhuak ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen. ASDMHE Committee a kan tel ve a, pa te ni tan hian a inbuatsaih nasa hle a, nimin khan an bazar a, hlak taka mi thil an lakkhawm a an lei a, chu chu a bik taka han mention tur zingah chuan hei Imam hmun hian a pek vek a ni, a rep vek a ni, midang a puitu pawn avang an chungah hian kan lawm em em a ni, pa te aiawhin kan sawi ve tawp mai ni. Pa ka lo ni ta ta chuan ka inbuatsaih nasa khawp mai a, mahse chu sawi tur chin kha hriat thiam a har a, rei lutuk lo kan sawi beisei ang kan ti kha maw? Vawiinah hian naupang in awm, naupang kha ban phar vek ang, naupang zawng zawng ban phar ang, aw Sunday school holiday ni, aw in lo tel hi kan lawm em em a ni, hmanah naupang pakhat Peter-a hi a awm a, Peter-a lo inkhawm em? Khawm lo maw? A that lo chu Peter-a kha emaw inti palh ang tih ka la. Peter-a dang daih ni. Peter-a kha awm a chuanin i a nu te bulah khanin a sei lian lo va, a chhan chu an thi tawh nih chu. I a a nutei te bulah khan a sei lian nih chu. Chuan Peter-a kha a lo lian zel a, nikhat chu i maimawmin lo seh nih chu pawi lutuk pawi lutuk maimawm khan lo seh ta. Chuanin maimawmin a seh hnu khan a taksa khan a tur kha lut ta. Chuanin a kutah te khan hling ang deuh te kha lo awm chhuak ta. Chuan a kut atang khan i thil sin deuh, zai sin deuh ban te kha chhuak thei a ni. Tunge ka sawi? Tunge hming? No! Spiderman! Ka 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 pa duh tak ka lawm em em a chu ni. Spiderman a ni maw? Peter Parker maw a chanchin kan hre thin a, chuanin enge thil tam tak pek a hnenah chuan thil tam tak pawh phut ve a ni, with great power comes great responsibility tih kha kan hria a ni maw kha in en thin em Spiderman kha lawn sang thei lutuk maw kut te kha ban sia vawiinah hian Peter-a empowerment kha accidental a ni mahse ringtute thil tih theihna min thuamna erawh chu Pathian thil tum leh Pathianin a ruahman sa a ni Thlarau Thianghlim Thil tih theihna chungchang an sawi dawn ni. Kuk rawng hle mai mahse pawimawh ka ti bawk si ka rilru ah hmanni lawkah Pentecost kan hmang a, e kar hnih kal ta vek a ni. E ka rilru ah he thu hi a awm ve reng a. E Zo enge Tirhkoh Johana chuan a thupek chu khirh si lova a ti ringawt mai hi kei chu inhnialpui ka cho khawp mai a, ngaithla chin ang aw. Tualthat suh tih kha Isuan a rawn ri enge a rawi a rawn sawi a rawn ti phui sui a, tu pawh mi huatna thinlung nei chu tualthat a ni. Ui re suh, tu pawh ngaih mel apiang chu ui re a ni maw? Ka hahthlak ve tur. Tin midang kha mi a tih chu i thi tlak a ni. I hmelma te. Hmangaih rawh. A hawtu che chu hmangaih rawh. Mel khat kal a phuttu che chu mel hnih kal rawh. Kawr pahnih nei chuan midang pe rawh. Maw? A thupek te khirh lo em? Kan en zel ang. I thu tiang thawt thawt suh. Haiah ha mit haiah mit aiah mit tih te khan kha a rawn ti bang ta a. Tin thil i chungah min thil an tih sual chuan vawiin zat nge ngaihdam tur 70 hmun 70 aia tam pawh ni thei Bible lehlin a inang lo maw? Chuan nangmah in hmangaih in i veng te i hmangaih tur a ni, i thenawm te i hmangaih tur a ni. A la awlsam zel em? Tin, Pathian ram chanchin tha thuhretu ni turin, ram tina kala chanchin tha hrilh turin Pathianin nang leh kei min ruat a ni. Eng ang dinhmunah pawh ding la Isua tan i rinawm reng tur a ni a, i phatsan reng reng tur a ni lo, engtik lai mahin i ei ri tur a ni lo, mi zawng zawngin ei ru mahse nang chu i rinawm tur a ni. A awlsam em? Kei chu awlsam ka ti lo. Maw, Johana hian a thupek te chu khir si lova ti mahse a khir a ni. He khawvel ngaihtuahna atang chuan. Mahse, engtin nge thuhretu kan nih thei anga, engtin nge Isua hi he khawvelah kan zui thei ang? Johana nih na tinge awlsam a tihna chhan hi enge ni ang? Ka rilru ah a awm fo thin a, hei culture, popular culture an ti a, i kan sawi anga sap ram ri tan kha kan ni ve tlat mai ni chu. Chuvangin ka mi leh sa te hi engtin nge an awm kha ka tia New Street, New Road Baptist Church ah khan ka va inkhawm ve ni chu. Va zawng chhuak ve vang vang ka va inkhawm a, mi khan lo welcome tha ang reng viau. Amaherawhchu chu an lo in a hawng zau leh lutuk a, A ruk pawh ni lo hian enge kan tih kha? LGBTQ tih te eng pawh mai kha aw NEEK tih hi pavalai ho chuan kan hria, Pu Malsawm pawn a hria in pavalai Bible study a kal chu kan fing sawt zel NEEK neih in ang in kawp maw thang te pawh an lo leng vek a an sawi ani chu kan inkhawm na khan maw khang zawng zawng pawh khang kha thil sual pawn lo nge nun dan phung a ni. Kan inhmangaih chuan a tawk alawm. Kha kha ka mi leh sa te khan ni ka ka lungawi lo khawp mai kan bang chu. Tiang kha an lung nasa tawh a ni i hei eng ram changkang zawkah chuan. Tiang chuanin lo inkhawm leh la thu te pawh sawi ve la an ti mahse ka inkhawm let leh tawh lo. Mahse vannei tlak deuhin kan bul lawkah khan Anglican Kohhran Saint Aldate's tih te Saint Edith's tih te kan awm a tah chuan lo evangelical em em thung. Inkhawmna khan an leng lo a, vawi thum inkhawm thin, Sunday vawi khat a vawi thum inkhawm thin kha vawi li te an lo nei, an lo harh thar em em thung si a. Mahse kan sawi tum chu tunlai khawvelah Hollywood movies ah te leh thil popular culture ah reng reng hian thil Pathian thuina tih loh tur a tih zawng zawng hi normal a min entir, min ngaihruat tir, min ngaihtuah tir hi an tum mek a. Popular culture ah hian thil tam tak a awm a, chu chu Kristian nun nen hian a inkalh tlat thung si. Chumi. Chu khawvela kan chen mekna leh kan hnathawhna te pawh sorkar office ah emaw corporate office ah emaw kan thawk a nih pawn mi zawng zawngin i an lo ei ru pawh a ni maithei. Chu ei rukna chu culture mi zawng zawng ti a ni maithei. Mahse Pathian thuin min hrilh chuan chung chu ti ve lo turin counter culture turin min hrilh si a, a va harsa thin em tilo. Mi zawng zawngin enge inneih hma live-in te chu let's pangngai alawm. Thil tih pangngai lo enge pawina min ti a he khawvel hian thil lar thil tih awm a nge midang te pawn an tih pawi lo awm kha kan hmu a khawvel hian min thleng thin a ni. Chutah chuan engtinge Krista hnung zui turin awm tak kan nih theih a? Isua thupek hi a khirh hle a ni lawm ni? Johana hian enge a sawi? I ka awm lai vek khan Church of Scotland chuan i hemi NEEK ho puithiam te, pastor te kha an lo pawm a, NEEK te kha an kohhran an lo inneih tir a ni. NEEK kha kan hawn hawnpui tur pawh ni chiah lo mahse awlsam nan kan sawi mai mai ni chu. I khatiang khawvelah kan chen mek na laiah hian engtin nge Isua Krista hi kan zui thei ang? Isua Krista baptisma chung chungchang kan chhiar a. Chutah chuan Isua Krista chu kum 30 vel he khawvela a awm tawh hnuah thingremte siama thil hrang hrang a tih tawh hnuah khan kum 30 a nih khan Johana khan Jordan luia baptisma a chantir a, simna baptisma, tuina baptisma. Tah chuan mi tam tak lo kal zingah Isua Krista pawh a lo kal ve a. Chu tui atanga a lo chhuah chuan a lu chungah khan Thlarau Thianghlim kha thu ro angin hmuh theiin a fu ta a ni tih kan hria. Isua Krista baptisma chan kha baptisma chan famkim kan ti thei ang chu. Tui chauh baptisma, tui chauhin baptisma chang lo a, Thlarau Thianghlim pawn baptisma a chang a. Chu chu Johana pawn a promise a, Kei chuan tuiin ka baptis cheu a. Mahse kan hnunga mi keimah rawn zui a rawn kal tur hi kei aiin a ropui zawk a, ani chuan Thlarau Thianghlimin a baptis ang cheu tiin thu a lo puang lawk a. Chu chu tuilote thil tih hmung khat chang nga te kan en chuan Isua pawn i ka kalin tan a tha e tih te a sawi a. Tuin baptisma in chan thin nakin ah chuan Thlarau Thianghlimin baptisma in chang a. Chu chu Isua'n an min lo promise chu a ni. Chu thil chu he khawvelah a vawi katna atan Pentecost nia Shavuot an tih Feast of Weeks, Juda ho kut puiah khan a lo thleng ta a. Chutah chuan Babel in sang sak laia Pathian an chhia tawng tih buaina tih danglamna kha thiatin mi tinin an tawng Pathian an fakna te chu anmahni tawng theuhin an lo hre thei a ni tih kan hria a. Tin, Lal leh mi bik te zawlnei te hnenah chauh Thlarau Thianghlim pek thin a kha mi zawng zawng hnenah Pathianin pek a lo rem ti ta Isua Krista thihna leh thawhlehna avangin. Chuvangin he Pentecost Pathian Thlarau Thianghlim lo tlenna hi kan tan a ropui em em a, a lawmawm a ni. Chu chu Tirhkohte thil tih pumkhat chang riatah pawh Thlarau Thianghlim a lo thleng nga tichuan thil tih theihna in la nei ang. Chutichuan Thu hretute in niang khawian maw kan awmna hmunah te, Jerusalem-ah te, Judai ram leh Samaria ram leh khawvel hmun tinah Paul thil tawp thleng pawhin kan thu hretute in niang. Isua Krista tana kan nun theihna tur hian thil tih theihna power kan mamawh a ni. Isua Krista thu hretu kan nih theihna tur hian thil tih theihna kan mamawh a ni. Apollo-va chu thu hriltu fel tak leh thu hriltu thiam tak a ni. A thahnem a ngai em em bawk a, tirhkohte thil tia chanchin kan hmu a. Nimahsela, Thlarau Thianghlim baptisma kha a lo la hre lo. Mahni felna leh theihna hian a lo kal ve teuh thei. Tin, mi fel deuh deuh hi an awm thin. Mahse, lem hi kan chang pei rei vak loin ka hria. Maw? Mahse, Thlarau Thianghlim. Thil tih theihna thuamna erawh chuan kan tum reng leh kan beih fan fan vang ni lo hian keimahni chhunga Thlarau Thianghlim awm khan rah a chhuah thin a. Chu rah chhuakah chuan felna te awm thin a, lemchan a ngai tawh lo maw? Hlimna pawh awm a ni, rinawmna pawh awm a ni. Engtin nge he khawvelah hian rinawm takin Isua hnung kan zui thei ang? Hei khawmpuiah te thupui hrang hrang kan thlang thin a, thianghlimna tih te, insum theihna tih te, rinawmna tih te hi eng hi sawi vak vak a, beih vak avanga nei tur a ni em? A ni mai thei, then chuan an nei mai thei. Ih hei eng nge corrupt lo te pawh an awm thin hi ih hnam dang zingah pawh. Amaherawhchu Pathian thuin min tiang a chu keimahni tih vak ngai lo hian, keimahni a Thlarau Thianghlim a thlen hian, keimahni a Thlarau Thianghlim a chen hian, A by product lo rah chhuak thin awm a chu rinawmna kha rah chhuak mai a ni. Ka tum reng vangin rinawm dawn ta ila mi zawng zawng hian price kan nei vek. I price engzat nge cheng khat chu no i ti thei maw? Kha indecent proposal thi theuh Hollywood ah pawh awm kha million khat hian i inhral ang em? Million hnih hian i rinawmna hi i hral ang em? Ka ei ru lo ang cheng khat chu. A ni leh nuai khat ni ta se, umm, nuai khat pawh nuai sawm a harsa tan a ni maw? A stake kha sang, eng nge kan price? Mahse he rinawmna hi a price ah a innghat lova, Thlarau Thianghlim keimahni a chen chuan a rah chhuak, a by-product a kha rinawmna kha a lo awm mai ni chu a tam lam leh tlem lamah pawh a innghat chuang lo. Chu chu Pathian thuin min tiang a hi a ni a, chuvangin Thlarau Thianghlim thuamna tel lo chuan Isua thupek hi a khir a ni. Mahse Thlarau Thianghlim thuamna tel lo chuan a khir si lova kan ti thei ve chauh a ni. Chuvangin mi hi i Thlarau Thianghlima baptisma a chan hma chuan Thlaraua ama nun kha transformed leh tih danglam a nih hma chuan kan bei tang tang a, a changin kan ti tha deuh a, a changin kan insum thei a, a changin kan insum thei lo. Maw? A changin kan rinawm, a changin kan rinawm lo. A changin kan hlim, a changin kan hlim lo. Chung zawng zawng chu kan bei thin a, harsatna kan tawk thin. Mahse mi thlarau a awm a, amah ah chuan thlarau a awm chuan i rinawm takin, Chung rah te chu lo chhuakin rinawmna te insum theihna zawng zawng thlarau rah pakua sawi te kha mihring nunah hmuh theihin a lo awm thin a ni. Tin, chung zawng zawng piah chuan thlarau thianghlim a lo thleng anga thil tih theihna in la nei ang. Chuti chuan thuhretu ni turin Pathianin thuhretu nihna tura khan power a ngai a ni, thil tih theihna a ngai a ni. Thuhretu nih hi har deuh mai ni, chanchin tha hrilh te hi har deuh mai ni. In tawng ve fo tawh mai thei. I kan thian pakhat Liu Chang hi kan ti a, chu chu rei tak hi Pathian thu kan hrilh tawh a, Chinese nu nia. Chuan hmanni khan kan zuk inhmu leh a London ah Bei thian nu tha ber hi nia tawng zirtirtu ni bawk a. Chuan Chinese kohhran te kha kan hmu a ni, a hlim ve khawp mai a, Bible in rawn keng em te ka ti a. Hetiang a insawi hawnna khan tlem Pathian thu chu kan kan sawi a. Mahse, Pathian thu sawi te hi kawng a inhawn loh chuan harsa deuh mai ni. Maw kan thenawm te bulah pawhin harsa deuh mai ni. Mahni lawk khan hei kan fapa ka pa ka ka lenpui a, kan thenawm te nen hian kan inhmel hriat ve a. Tikhanin tunlaia bjp ho buaina hemi Mohammed-a chungchang an lo sawi kha an sawi chhuak an mahni zawk khan. Ka ka en chiang a, tih kan thenawm lu chuan min hrilh a, ka en chiang a, ih hemi hadith ah hian Muslim ho thil rin pakhat maw an Quran ni si lo ah hian Muhammad a nupui neih chungchang te pawh kha a lo chuang vek a ni, a chuang lo pawn lo, a nei lo pawn lo, mahse sawi chhuah khan thinrim em em mai a ni, tiang khan chutiang a Pathian enge sakhawn a thil a han sawi ah khan ih Bible te kha han rawn dan te kha ka lo ngaihtuah ve a ni, mahse a harsa a ni, Pathian witness tu thuhretu nih te hi maw. Amaherawh chu i China kan rawn bawlna ah khan Chinese thian pakhat kan nei a, hming chu Charles Sha a ni a. Charles-a hian China in awm reng theihna tur hian ka tawngtai dawn a ni le kan haw dawn khan. Chuanin thil pek hi min pe ringawt mai a envelope ah hian. Eng nge ni pawh kan hre lo, mahse kan han hawng a, India pawisa cheng sing nga hmuh hi min pe ringawt mai. Hei hi in rawn bawlna tur a ti. Ngawrh Charles, kan min hrethiamna kan mamawh lo, a ngai lo. Min pe suh tih mahse min pe ve tlat mai ni chu a rilru khan Pathianin a thawk si a. Chutah chuanin engtin nge Pathian hi lo rin tiin kan zawt a, a testimony kha video in ka record nghe nghe a, a sawi chu University ah khanin kan thianpa hian Christmas lesson hi tah khan Pathian thu kha a zeh ve thei a ni. Christmas chungchang culture Christmas kha a sawi fia chutah chuan Christmas awmzia leh Isua Krista pian chungchang te han sawi khan Charles-a kha piang thar tlat mai ni. Phung deuh mai ni, Christmas chanchin a sawi Isua tu nge tih khan maw thlarau a sawi sermon vak pawn lo, mahse ka mit hmang khan Charles-a kha a piang thar tlat, thlarau in hna thawk a ni. Chu chu a video chu kan thianpa chu a thil sawi ah khan mi an piang thar tih pawh hre lo reng reng. Kum tam fe hnuah a video chu ka zuk hmu leh a ni, lawm ve em em a ni bawk a. Kan thil tih hi a rah kan hmuh kher loh tur pawh a chhan chu kan tihsak a hi thlarau thianghlim a nih avangin a sengtu tur khan a seng mai a ni. Maw vawiina ka thil sawi hi Engtin nge a ṭawp ang a, engtin nge a par chhuang a, engtin nge a rah chhuang tih hi ka hriat tur pawh no ka tihsak a hi a thuhretu ka nei hi Pathian a ni. Thlarauin hna thawh chuan a powerful a ni, thil tih theihna a thuam in a awm avangin Pathianin a ram zauh nan a hmang ṭhin mai a lo ni. Chuvangin i hei University ah te kan thawk a, kan inhnial nasa chin a ni. Tunhma chuan Pathian awm ring lo te nen khan atheist communist an nih vang khan Mahse tumah hi Pathian ramah hian ka la hnial lut lo maw. Mizoramah pawh hei inhnial tur te ram a ni awm e. Mahse in convince lo mai thei tih te ka lo ngaihtuah ve mai mai. Pathian ramah hian hnial luh an har lutuk Pathian awm ring lo te pawh hi. Mahse thlarau thianghlim in hna thawh chuan awlsam tein an lut thung si. Chuvangin thuhretu kan nihnaah pawh hian. Khuaah hian awm reng rawh u. Chung lam atanga thil tih theihna thuam a inawm hma chuan khuaah hian awm reng rawh u. Chu chu Pathian thu pek a ni. Vawiin hian ringtu kan nihna, Isua hnung kan zuina hian bei chang chang ula in theih tawpin lo ti hram hram rawh u tih lampang hi a ni chiah lo va. Thlarau a thuamin awm phawt rawh u. Chutah chuan Isua thil thu pek te hi a khirh si lo va kan ti thei chho ni. Enteu mi fel deuh ang hian kan awm a, rawngbawltute kan nia, holy holy maw thianghlim hmel si tih te ni mai thei, mahse kan thianghlim lo reng reng, thlemin kan awm reng ni tih hian min lo ngaithiam se Pachunga pawh hi khatiang tho kha a ni ve mai thei. Tirhkoh Paula te pawh khan Rei tak rawng a bawl hnu pawh khan maw a tling lo pawh tih kha la in hlau thung ni. Mihring mihrinna hian Isua hi tawp thlengin a zui thei lo va, a phatsan leh nge nge thin. Mihring mihrinna hian thu tiam eng eng mah se, vawikhat mah ka phatsan lo vang che tiin tiam mah sela, hmeichhe hmaah mai mai pawh a phatsan fo thin ni. Chuvangin mi kan zinga mi chak ber pawh hian Isua hi a tawp thleng Kalvari tlang thleng kan zui thei lo, kan phatsan thin. Nimahsela Thlarau Thianghlim thuama kan awm erawh chuan a tawp thlengin kan zui thei ang. Chu chu ni Pathian tuin a sawi chu, Khua hian awm reng lo, thuama in awm hma chuan i nghak ang u Thlarau Thianghlim i. Thuama kan awm erawh chuan he khawvelah hian thil tih theihna nen kan awm ang. Phatsantu Petera Thlarau Thianghlim a thuamin a awm. 11 te nen an ding a, thu a sawi a, a vawikhat sermon ah mi 30 an piang thar a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim thuama a awm vang a ni. Kan SDMHC Chairman khan a rawn sawi a, hei. Awi lo chuan nakin a rawn en sela ka ziak ve thlap a ni. Thlarau Thianghlim in min hruai a nia, petrol chungchang kha. Vawikhat chu car hman tur hi min pe a Melbourne ah khan. Chuan ka hre chiang ve em em a kha car kha diesel thun tur a ni tih kha. Tichuanin hetia petrol station a han tlan hian mahni a inthun zel a ni. Kha thumtu kha mihring an indaih lo ni chu tin han thun hian a a liam chuang lo a, a khat kha chuan a far tawp hmak mai automatic khan. Tikhan ka inhrilh mawlh mawlh a, ka va thum teh ka tia ke te ka check a, pump te ka en a tikhan chuan kan thun ta diesel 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 tikhan chuan kan thun ta tikhan ka tlan haw a, chuan thu te kan va sawi a kem za vel chu kan tlan hman awm e, chuan kan thianpa kha a rawn kal a, a rawn leng a. Hmun khat retreat na hmuna kal tur kan nia. John, kawng i hret chiang sa bawk a, GPS a tih vel ai chuan khalh mai tih a ka ti. Awle ka ti a, an khalh a, an driveway ah khan an dah a, chah tih khan herh lung dawn a, lung thei ta reng reng lo mai. Nge niang kan ti a, tanky kha va hawng a, va ti vut vut a, petrol rim va nam ve a ni lo, petrol lo, diesel, diesel ka ti ka inhrilh mawlh mawlh a, a ni thei lo. Ka receipt pawh ka la kawl reng lawm ka ti, ka va lut a receipt ka dah chu unleaded petrol, diesel engine ah unleaded petrol ka lo thun a ni, a tlan thei tawh lo. Vawinia hian kan chakna leh kan theihna leh eng thla rau rau emaw hmang hian khawi emaw chen chu rawngbawlna hi kan kal ve thei mai thei. Mahse tawp thleng kan thlen theihna tur chuan thlarau thianghlim hi kan mamawh a ni. Mihring chakna in kan kal thei lo. Kan fel reng thei lo, nui sang reng pawh hi kan kan peih vak lo ni hi maw? Thailand khi the land of smiles an ti a ni, han kal ila an nui sang mai a, mahse kan thiante limit te chuan an nui sang ringawt a ni hi an ti. A chhuk ringawt a, an lo nui sang vak lo ni maw? Thil a hlim reng thei lo ni chu i thil dang tam tak hi awm thin he khawvelah hian. Lemchang nun, Mizoramah khian a chiang an lawm ni tiraw? Kan ram hruaitu nu ber atang hian Kha kan Pathian nung te kan biak ro te khan kan sawi tiam em em a mahse lem kan chan reng in awm ni. Mahse kha lem chan kha a tak rah chhuak tur a awm lo. Kha hmunah khan rinawmna par chhuak thei lo. Kohhran sum kha hming thatna ni vang rinawm takin kan hmang thei lo heti kan hre vek kan ram chhuah chu. Mahse hei kan mamawh kan tih chuan transformation, thlarau thiangin chen chilhna atanga danglamna tak tak a nghet a kha ni. Chu chu van thlenga min hruai duh tur chu ni. A tel lo chuan kan nung thei lo. Isua'n kut chek dawn nin ring takin ni ropui berah a ding chhuak a, a au a heti hian a sawi a, Tu pawh a tuihal chuan ka hnenah lo kal sela in rawh se. Tu pawh miring chu Pathian lehkha sawi angin Tuinung luite pumah lo luang chhuak ang, a ti a. Chung thu chu amah ringtuten thlarau an la nei tur thu a sawina a ni. Thlarau chu pek a la ni rih lo, Isua chu chawimawi a la awm lo vangin. Isua baptisma chan lai khan ani chu Thlarau Thianghlima thuamin a awm. Enge kan hmuh? Thlarau Thianghlima thuama a awm avang khan Thlarau Thianghlim hriak thiin a awm a, chu Thlarau hruai vek chuan thlalerah thlem turin, tun nge thlem, tun nge hruai kan tih chuan Thlarau Thianghlimin thlalerah thlem turin a hruai a ni. Thlarau Thianghlimin a baptis a, Thlarau Thianghlimin thlem turin a hruai lut a, a Thlarau Thianghlima pai tir a ni a, Thlarau Thianghlima pian tir a ni bawk. Engkim kha Thlarau atang vekin tih a ni, amah pawh kha thuamin a awm a ni. Chu chu khawvela rawngbâwl chhung zawng kum thum chhung khan a zirtir ten an chang ve lo. Vawikhat mah zirtir ten Thlarau Thianghlim an chan thu hi Isua awm lai khan kan hmu lo. Nimahsela a kal dawna sawi chu ka kal in tan a tha e. Thlarau Thianghlim in hnenah a lo thleng thei ang, thlamuantu kha a ti a ni. Chu chu ni nghak tura ti kha. Vawiin hian kan rinna kawngah te chauh chang te kan nei thin em? Pei lo chang te kan nei thin em? Bansan mai chak chang te kan nei thin em? Pathian thuin min hrilh chu Thlarau khatin awm rawh u a ti a ni. Thlarau khatin awm rawh u. Isua'n Thlarau bawlhhlawh chungchang a sawi a. Chu thlarau bawlhhlawh chu awmna tur kha a hre lo a, a vak a vak a hmun khat kha a chhuahsan a. Ramhuai bawlhhlawh chu mi kawchhung ata a chhuahin chawlhna zawngin tui awm lohna hmunah te a vak a vak thin a. Tin, chawlhna reng reng a hmu lo va, Ka chhuahna inah khan ka kir leh mai ang a ti a, chu vel leh a va kal a, amah aia sual zawk ramhuai dang pasarih a rawn hruai a, chutah chuan an lut a. An awm reng thin a, chu mihring awmze hnuhnung chu a hmasa aiin a tha lo zawk thin a ni. Latin tawngah chuan horror vacui an ti a, chumi awmzia chu i hmun ruak reng reng hi a awm thei lo va, eng emaw talin a luah thin. Sap tawng chuanin nature abhors vacuum. He nature hian vacuum, hmun ruak hi a hua a ni. Chuvangin hmun ruak awm reng reng chu thil dang hian boruak in emaw a rawn luang khat thuai thuai thin an tih na a ni. Ka rilruah chung ngaihtuahna te chu a lo lut a. Mihringah khan ramhuai a awm a, chu chu Juda sakhua an exorcist te ramhuai hnawt chhuak thiam te khan an hnawt chhuak ve thin a ni awm e. Nimahsela kha hmun ruak ringawt kha Pathian Thlarau Thianghlim a chhun kha ni loh chuan ramhuai bawlhhlawh kha a rawn lut leh a, a dang a rawn hruai belh a, chu mihring dinhmun chu a ai nasa in a che zawk thin ni tiin hrilhfiah tu thenkhat chuan an sawi a ni. Tunlaia meditation lar tak pakhat chu mindfulness an ti a, Buddhism atanga lo kal a ni. Transcendental meditation te an ti a, he meditation ah hian an tum chu rilru hi ti ruak vek tur a ni. Kan ngaihtuahna zawng zawng hi kan ti ruak vek ang a, an ti a, kha kha meditation ah khan a pawimawh a ni an ti. Mahse hi thil hlawm deuh a ni ka hria. Kan rilru hi a ruak ringawt thei lo a, thil eng emaw hian a luah khat hrim hrim. Chu luah khat tu chu Kan nun luah khat tu chu eng nge tih hi kan ngaihtuah ngun a ngai a. Diesel khawlah petrol chu a kal thei lo. Vawinia kan nun luah khat tu, kan thinlung luah khat tu hi Thlarau Thianghlim a nih a ngai a ni. Thlarau va khatin awm rawh u tih hi Paula min fuihna a ni. Rei Diabola hi pen khat pawh hmun khat pawh kan ken hian a rawn Enge rawn kan kan thinlungah, kan ngaihtuahna, kan thlarauah len telh telh a rorel a tum thin a. Vawiin hian roreltu tur, min chhung khata min luah khattu tur hi Thlarau Thianghlim a nih hi a pawimawh em em in ka hria a ni. Thlarau Thianghlim neih kan sawi zo thet tawh. Thlarau Thianghlim neih hi A advantage leh a disadvantage, a buaithlakna leh buaithlak lohna hi heti hian han sawi ta ila a negative deuh zawngin i Japanese ho TV documentary pakhat hi ka en a, chuta an sawi chu abandoned orphaned or abandoned pets an ti a, i ranvulh kalsan maw miin Enge duat takin ran a lo vulh a, mahse a tawp thleng a enkawl peih lo vang khan khawlaiah khan an an dah ringawt kha lo awm mual a ni kha kha stray dogs kan tih ang hi a ni a. Chuanin kan thawhna university ah khan China ah khanin tlangval ho hian an romantic thei khawp mai a, ih an romantic kha chuan an bialnu te kha eng emaw hi mihin pe thin a, thil nung lo in pek hi chu chocolate te nih chuan an ei mai a awlsam a. Frame te nih chuan an tar mai a tikhan mahse thil nung in pek hi buaithlak zet mai ni. Ui te an pek chuan dormitory ah khan an lo phal si lo. Maw zawh te an pek chuanin an graduate hnu khan an hawn thei bawk si lo. Khang kha kan campus ah khan stray dogs ang kha awm teuh mai kan thawhpui nu kha a seh nghe nghe a, kan booster dose te khami rabies injection te kha kan va la a kan buai khawp mai a. Thil nung inpek hi thil buaithlak zet mai a ni. A chhan chu bual fai a ngai, ei tur zawn a ngai, duat a ngai, maw a thu kha ngaihthlak a ngai a ni. Thil nung lo inpek ai chuan thil nung inpek hi buaithlak a, Thlarau Thianghlim hi chu pet a ni ka tihna a ni lo nen negative a ka sawi vang khan Thlarau Thianghlim hi Pathianin min pek a duh em em a. Isuan a sawi chu tu pawh a dil apiang te chu Pathian hian Thlarau Thianghlim a va pe nasa dawn em a ti. Vawiin kan duh em tih hi kan inzawhna tur a ni ka hria. Tin, thawnthu a awm thin a, White Elephants tih lo chhuahna kha maw, sai var kha. Ram pakhat roreltu hian a thenawm ram kha, a thenawm ram lalpa kha sai var, White Elephant a pe a ni. Chu lalpa chuan mite khan tha an ti em em a, saia pawh a var leh nghal a va dangdai em an ti a. Mahse a enkawltu tan chuan buaithlak zet mai a ni, a chaw zawn a ngai. Sai kha a tha han chhawr dawn se, rim takin lo hna lo thawh tir dawn se, a ram thenawm pa pek kha ni bawk si, duat lo duat lo tih kha remchang chiah si lo maw? Chuvangin a retheih khanin tih a ei la kha lo tam thiam si. Vawinia hian Thlarau Thianghlim hi keimahniah hian awm turin kan duh tak tak e tih hi inzawhna turin ka hria. A chhan chu a awm dawn chuan lal ber a duh, a awm dawn chuan a thu kan ngaihthlak a ngai. Kan kalna apiangah kal eiruk kan tumna hmunah te awm ve tlat maw? Mi bum kan tumna te awm ve tlat. Nula leh tlangval pawh chance neihna hmunah khan awm ve tlat a ni thlarau tih an kha maw? Kan duh tak tak em? Lo tah hian lo awm lawk rawh, tah sawn ka va kal lawk ange tih chang te kan ngai. Khalai kha thil hi ngun deuh a ngaihtuah ngaiin ka hria. A positive zawngin han sawi ve thung ta ila, rei tak fa kan nei lo hnuah Pathianin fa min pe a, kum 12 hnuah min pe a, kan lawm em em mai a, kan han duat khawp a, kan uluk ropui bawk sia, i enge bottle feed kha ni maw, chawk feed kha ni, bottle a hnute pek kha ni, a bottle te hi kan han a nghet hlek a, kan chhum a rei tawk hi kan chhum chho a tikhan kan sterilize a ni, uluk tawkin. Kan innuih kan innuih keimahni hi thil kha kan chinchang kan hre bawk si lo, zan dar khatah in chuan bottle pakhat chauh kha kan nei. Kan va chhum a tikhan kan ti leh kan hah em em mai. Chuanin a hnu kha chuan tih dan te kan lo thiam ta, bottle pali panga te kha kan nei a, a zia ta. Kan innuih kan innuih aw keini ai hi chuan chakma fate pawh hi an uluk lo sin mawle, an dam chhuak ve tho se kan ti kan ti lo ngam bawk si lo. Thil nung nei hi chu buaithlak khawp mai. Hei kum nga ni ve ta, mahse buai tha ni, buai tha kan lawm a ni, lawm chungin kan ti ni maw? Ka sawi tum chu in man thiam vekin ka hria, a positive in ka sawi nih chu. He min daih ta lo. Tichuan ka nau nge, in hre thei tawh rawh, thawk teuh tawh a ti kha. Kum nga kan in enkawl ta a, mahse nitin hi A hlu kan ti ni. A nuam kan ti ni. Thlarau Thianghlim hi keimahni hian chena lal ber ni duan thil nung a ni. Keimahni hian guarantee angin zakhamna thlarau angin Pathianin a dah a. Chulai taka chu Juda ho khan Kohhran hmasa Juda ho khan mak an tih em em lai khanin thuruk inthup te tiin Paula chuan a sawi thin a. A chhan chu. Cornelia kha Kristiana Isua ringtua a inpe a, a inpekna chu tirhkoh tir har tak Petera kal tangin a ni. Petera chu Pathianin zel a hmuhtir a, tichuanin an lo ko ta Cornelia sipai officer, hnam dang sipai officer inah a va kal a, chutah chuanin i chaw te an lo pe a, Kosher lo maw? Juda ho chuanin ram tal dan eng emaw deuh bik te nei a, thisen te nei lo a, thil tam tak kha Petera kha kha hmunah khan ei a, in a, an hnena thuhril turin Pathianin a ko tlat. Mahse Juda ho chuan tih dan bik te an nei. Sertan lo chuan Pathian kha tilawm theiin an ring lo. Sabbath ser lo chuan Pathian kha tilawm theiin an ring lo. Dan an zawm lo chuan Pathian kha tilawm theiin an ring lo. Mahse Cornelia te leh Gentile ho te khan Isua'n rin phat khan Thlarau Thianghlim kha pek an ni ve zel mai kha mak an ti. Cross lerah khan baptisma chang lo kha vanram a kai nghal tlat. Isua mistake em ni? Enge Thlarau Thianghlim chan nan hian pawimawh ber? Rinna avanga khawngaihna chan kan kan ni. Isua Krista kan rin rual rual hian eng hnam ngei nih a pawimawh lo. Eng dan ngei zawm ai zawm lo a pawimawh lo. Isua Krista i rin rual rual khan Pathianin a fa a pawm che a chhinchhiah che zakhamna thlarau nangmah a dah a ni. Chu zawng chu a thleng zel mai, a thleng zel mai tih duh te khan mak an ti ni Juda ho khan. Mahse, Judaizers ho an tih kha an lo kal leh a, an tir kei pawh te ser in tan zet lo chuan Mosia dan anga ser in tan zet lo chuan Pathian ram in lut thei lo te an rawn ti thar leh. Vawiinah hian Kristian, Mizo Kristian te pawh hi Thlarau Thianghlim avanga zalenna chang tawh kan ni. Mahse, ti suh, khawih suh, hetiang in chei suh chuti kha tih kan buai leh tawh. Maw, biakinn a awm dan mawi te, pulpit hma zai lo tur te, thil tam tak a awm ka sawi seng lo in hre vek. Mahse pawimawh ber nge Isua Krista min tlantu rinna hi ni. Chumi kan rinnaah chuan Pathianin min pawm a, zakhamna thlarau min pe. Chu thlarau chu keimah hian lalna chan a, keimah hian a cheng chuan Ka fel chawp leh chan chawp ngai lo. Thihna hlim kawrah pawh ka nui thei. Thihna kha a lawmawm tihna lampang a ni lo. Chan chu thlarau thiang chu keimah awm a, a rah chhuah chu hlimna te a ni, lawmna te a ni. Ka insum tan tan avanga thil sual ka tih loh lampang ni loin thlarau rah khan a awm daih tawh. Chu chu ni ringtute hian kan mamawh. A thupek te hi a khirh si lo a kan tih dawn chuan keimahni hian thlarau thiangin a awm phawt a ngai a ni. Chumi ni chuan a khirh tawh hleinem. Maw chumi chu ni min kalpui tu tur chu kan hnena awm reng turin Pathianin min pe a ni tih i hre nawn leh ang u. Thil pahnih danglam hriat tur pawimawh deuh awm a hriat chu thlarau thil pek leh thlarau rah hi a ni. Thlarau rah chuan nangmah keimah thlarau awm avang hian thil pakua A mal te tin a lo kal lo, a bawrin a ban chin a lo kal a, chung chu nge hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngelneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlna te, insum theihna te a ni. Hetiang kal zawngin dan thupek reng a awm lo. Chu chu ringtu zawng zawngin kan neih tur a ni. I buin i u lo maithei. I zawng bang lawn lo mai thei, i vir muai muai lo mai thei, mahse thlarau i nei tih a hriatna tur chu heng rah te hi a ni. Eng ang pawn lam vir muai muai la, lam vir muai muai lo la, ser tan la ser tan lo la, nangmah chhinchhiahna awm, thlarau thianghlim chu nangmah a awm a ni tih a chianna tur chu thil pakua kan lo en dawn ni. Isuan a sawi chu an ra in hre mai ang a ti. An ra in hre mai ang. Chu chu khawvel hian a lawm hmu chak thin. Kristian ram kan nih si chuan kan ra hian enge awm maw? Rinawmna te awm em? Eirukna te awm em? Tuman an hmu lo mai thei che, Pathianin a hmu che a ni. Chumi tia che kan hriat tur chu thil pek a ni, thlarau thil pek. Thlarau thil pek chu mi zawng zawngin an chang lo a, kan chan pawhin an het lo. Thenkhat chu zirtir thiamna te, thusawi thiamna te pawh a ni. Thenkhat chu tihdam theihna te pawh a ni ang. Chu erawh chu mi zawng zawngin kan chan a inang lo. Kan mamawng zelin a neitu, a thil petu Pathian hian min pe a, min thuam a. Vawinia hian i mihring felna leh tlawmngaihna leh thil dang hian engemaw chen chu min hruai thei e, a tha e, hnam nun te pawh. Amaherawh chu heng zawng zawng harsa lo taka a thupek te a khir si lo a, min tihtir theitu chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Thlarau Thianghlim hi kan hnena awm reng turin Pathianin min pe a va ropui em. Chuvan kan hnenah hian awm reng a duh vang hian i ti mit lo vang u, i welcome ang u. Amah hi thil nung a ni. A then chuan Pathian finger te an ti a ni lo, Pathian a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi Triune God kan Pathian a ni. Ani chu kan hnenah a awm reng a ni. A tawp berah chuan he thu hi i ngaithla teh ang. Luka bung 11 chang khu atanga chang 13 ah chutichuan ka ti a che u, dil ro u tichuan an pe ang che u, zawn ro u tichuan in hmu ang, kik ro u tichuan an hawn sak ang che u. Tu pawh a dil apiang chuan an hmu thin a, tu pawh a zawng chuan an hmu thin a, tu pawh a kik chu an hawn sak dawn a ni. Nang nio zinga pa hi a fapa in chhang per dil sela tunge lung per lung pe ang? A ni leh sangha dil sela tunge sangha aia rul pe ang? A ni leh artui dil sela khawmual kai kuang a pe ang em ni? Chutichuan nangni misual maiin in fate thil tha pek nachang in hriat chuan in pa vana mi chuan a dil tute chu thlarau thianghlim A va pe dawn em? a ti a, Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.